Sanghar Khawthlir ziak tu Chawnga Hmar chiar tu silal ngai zuali chen khatna Bung som pasari na kholian le lungthulian inkara zan khatan ria hnu chuan fere san vela ngulati chuan an khokot chua chu an thleng to a pasal tha chuna chuan reilote kan thulo kanga hadamin khwa kan lu don nia an ti a chuta darzi ka chuan ral khata lungpui lian tak tak pathum lang thiang rual mai ko pa chuan solai lungpui pathum ding so emni in khoming put chan ni a aron ti a ngulat chuan o ani deuh ber mai song lungpui kara son puk pakhata oma sai le kan lal lo thuruk na pu ani nge asin alo ti vata darzi ka chuan kanau chu ka han mu chak to ve o alo ti le a ngulat chuan udar kan kholama hian a om hlen te in phal mai lovem ni mawata na lo hwal rutu pu an om mai theya nui hak hak chung hian aron ti a darzi ka chuan phal lo tur chu om love ma se kan kholama lo let phot sela baka khwal rala intir liam ringot zong a fu lo thin e mai alo ti a revak lo an thut nu chuan kholam panin an kal le ta a lungthulian khwa an valu chuan alo mutu apiang mai chuan ngula zamuang kha in lo ho to ani mo in wathang re wang ve ti in sibayan lo buk sap hloma ngula te po an thang bo re tak em awang chuan mi khwal ta riawa in shiat na te po an ne nge ani Khawthlera chuan kaltlangin ngula te in lam chu an panding ngala ngula te in an zuk thlen chuan sai chuan thingalo ekar maya sai ngula te aron mu mal chuan ngula chuan ring deuh mai hiam sai chu khai lo dam tha mo an ti a ngula o shiat ve le sai chu alo hoi chuak ngal fata a udar zi ka le thang chua ma a han mo chuan lung chetakin a chap ta hom maya darzi ka le thang chua ma chuan an far nu thi to hial an ngai nungdama an han muta chu an va kwa vong maya twala chuan rei fe anin kwa khoma pasal cha chuna chuan sai in sum sham te angkhai in chung lama ilu tang umyang an ti ta ka chuan an vai mai chuan in chung an lut ta a sai a travel wakawang le ngulate an lo howang ni pa fomin an chen om khoweng te po an lo dak farmaya pasal cha chuna chuan thil om zia chu alo shil mol hloma ngulat chuan apa mel a hmu mai lawa wangin sai hne na chuan khonge kapa hi kal le ti in an zota sai chuan thang eni na kal lokani kha alo hong chep to ang an ti a chutia an buai lai chuan zamuang chung te po an lo thleng ve a zamuang po an in lampani na phei ve ta ngala pasal tha chuna po chuan omzui reng arem lo ti sha in ngulate hne na chuan he in lo thleng ta boka keipo ka va hong to ange zanlama ka lo leng don nia ti in akal santa a midang an hovek nu chuan sai chuan a u te chu a cha khum hom reng maya a u da ji ka chuan sai atok to e a hei kan lo thlen to hi an ti a sai chuan ka u dama kan in hmu le hi ka ring to lo sin amak e mai ti in a trap zui le a thang chua ma beidong lutuk chuan sai du tok te khai hei ngula poi ti shil hai zo do na lom thil om zia te han soi ho vila aron ti a sai po chuan amit tuite shufain asam te an zial tha sata darzi ka chuan sai ngula ten iladam thumin ron shil khan kan lo oi lo na samaya nei dula te khan i thi thumin ron shila khokar ti alat tham dewa wangin ngur khwa kan lo thlen chuan i than ni om tak min lo ko mu ani khamini atang kha chuan i thita a kan ngai mia mayalom kong tlanin iladamani ti hi ring nget bur ngam lova i mel ka han mu kha chuan tharau muta hial anga ka in ngai ani an ti dapa sai chuan ka u ka chanchin chu soingam po ani love nakina kala shilang cheu kanau thanpui adama mo mu thwai ka va han chak em aron ti a thang chua ma chuan thanpui chuan khatia eboral tamai kha aring theilawa dama ila om kha aring tatani ngulaten idam thu anron soipo khan ani chuan thudika angai ngal mia maya
local ve chal atumna in khokar te hlat thama wangin kan lo shwai du talavani tuna chuan ka farnu te hi khwara pasal nei turin katir to hau lawang an ti ve a chuti lai tak chuan mula pa puchal liana thang en po lo honga ngula te an lo thleng to thu kong laka aron shat to awangin lim takin aron phei hi alo ni a ngula chuan lo be ngalin sai u te pol chu an hmel shatir ngal zung zunga sai chuan a u te hna chuan ka u hei hi kapa ani hi midang tu ma in min ompui du lava min musit lai po a ka thlawang hautlat tu te an ni hi an zinga ka om the hi van nei ka inti asin an ni hi om lo se chuan kumkho in kan in mule ngai to lawang ti in a in nit fai maya puchal liana chuan sai khatin an om ngai la ve hei u te po an lo thleng to a lim taka om tur kan ni zo ka sin chapto te su khai a han ti a sai bok chuan kapa in sunga hian lom thu soidan tur po ka shelo in tan ti thei nei ve ila zong kanun na thap me ngai po ni sela katlan chi hau lawang an ti le a puchala chuan ka fanu ka sha alom tuna chuan nun thar du om tak nei in hlim takini om to don ani a han ti a boruak rit lutuk chu chodai tumin ngula chuan kapa ithang en chui ok mia lem ipte puila apwar ve al boxia alautia apa chuan ani take kha sa zo karon o khamole athau thavia wang aron ti a ngula chuan apa ipte puya changa sa zo wa khai chwa pa chuan avatui don ve udara te lo thlen lom nan ar talangai don lave anti a darzi ka chuan mai che chuan naktuk zinga kan tal thawang ar sa ei lavin hon kan tum hleinem alo ti sam e ta ngula chuan arte hlir kan pum chum don nya khalo in kom ula hei kan chome tur hi kawa pu ange ti pa in sa zo chu pon lama khai chua ka ngulan sa zo apwa mol lai chuan in chung lama chuan sai te u naw le puchala chu an lo in koma darzi ka chuan hei pachal ngulan he na changkhan kanaw sai in san chwa dan chu sip tiar takin kan lo shet to a tuna mit nge in kan ron mu thei in zar liaw liawani in tan hian engthil nge ti sak thei chau kan nei le an ti a puchala chuan sai chanchin hi along chha thla khop maya hetiang ama kan lo en kol taringot po hi thil maktak zongani thil thendan tur hi tu man kan shelok lova khwanu ro te po ani ma na keini omlo ma ila ama en kol tur ju siam tu chuan ruat molin ka rengani ke chuan sai hi ka fanu angin ka ena ngula po ina u naw nu angin ama kan lo en kola wang hian engthil ma kan phut lo kan du bok hek lo tu in nge afanu en kol man thil don be sei ngai renga antita a thangchwa ma chuan pachal kan lom thu soina anga min ngai sak mai aniang chu in tan kan ti thei to ka lom ti ba in a ipte puya chang chuan chi enge moza hi ron phorin ngula pa chu pe ka hantuma ma se ngula pa chuan adu ta reng lo maya an innor thinrim taliklek mai le ngala ato pa chuan darzi ka te chu an be dongin peklui antum talbik lova puchala chuan sai hi ka fanu angin ka en ka ti kha khonga in khang kha chu hon le ro u anti a darzi ka te chuan lom thuan soimol mola reivak lawan ti hnu chuan hula po in sazo churon ro fai sa vek hian aron khai lu ta athau mom sur le ngala chumini ni leng chuan khoya ma kal lavin an in kom hawa chutiang renga hun lim om chu an tong khat viawani zanlama chuan sazo sa me in zanja tlai takin an kil hawa zanja ei khama an thu tha dam lai chuan darzi ka chuan ka pachal hei rei tak om thei kan ni don lova remiti chuan naktip lama kan kholam pana kan chhuwa mai ngai don ani a hanti a puchala chuan khai in kholama in chung ten sai mel mu an chak viau to ang sai hi kan hne na om hlen turin du viau ma ila a thei si lova khokar hlabok nen arang lama kal kha chu a tha alom kerem ti na la ka ngai love alo ti a darzi ka bok chuan thil dang dai han soila vo in lama khan ngulate an thang rei chan kha kan lo soilova in ngai thachak viau in ka ringa ni an ti a
sai chuan engthil nge thlenga nula vean ne yem ni aron ti vata dazi ka chuan nula lampo ani thawa ma se thil dangani ti in ngula ten twal cheng khwa poiral laka an chan chwa dan zong zong le an ma ni po in liampui an tor thu te chu an soi ve vak an soi vek maya chutiang thil an han shat me chuan sai le puchala chu an chek tlak tlak maya darzi kan asoi zo chuan sai chuan keima wangin ngula tian thi pha chep ani a boina ka van siam hnem tak em o indom kun nga chung hian ron ti a puchala chuan sai thin hi o a chezong hian thil hi ithlir ngal thina ngula te po ral be thei khopin an tlangwal ve to alom nakina phel chuan tun ai na sa po in ala hlia mang chu mipa ani hi alo ti a sai chuan lo thi palta se kata na she om tur zia hi ka chung ten kadam ti po an shela wanga chuan kadam chung in ka in thiam thei don lavani ala ron ti le shama ngula chuan nui chung hian hei damin ka lo ho to hi ingai to thui ma e mai alo ti a chutia an ti mol mol lai chuan pasal tha chona le zamwanga po an lo lut lol maya zandrei tak thlenga an in komin leng hon ar khwan zo nu chuan ngula te chuan zolbuk lamariak turin darzi ka te chu an shwai ta a atuk lama pol chuan khoya ma chuak bo lovin ngula te chu ina an oma ngula chuan darzi ka te chu an khwa fan kwal puin mar namdan le lu sei namdan in anglo ashiat ang chu an shil hloma zan lama chuan angai te bokin pasal tha chona le zamwanga te nen ngula te ina an in kom ho le a sai te chu atuk maya an kholam panakal turan ni awangin zanrei tak thleng in kom hovin an lunglen tur ziamol mai te chu an soi hawa tlaiwar zaka len thu om hek lo le pasal tha chona le zamwanga po khwan ma sakhwan hun vela chuan an ho ve ta a ngula e rozol buk lama akal ve lo thung chona le zamwanga an ho nu chuan darzi ka chuan pachal remiti chuan ngula hian kholian khwa thlengin min va thla sela awa tha om ve henglai ram hi kan she chiang lo e mai a an ti a puchala chuan e khai remti lu tu ke a thei pheila chuan ke po in khwa thlenga lo kal ve hial ka du mole ma se kan khokara hla em ani hi ngula chuan in khwa thleng poron thla che uma sela apoi hle nem alo ti a darzi ka chuan kan ti buai tam ta hle mai che umo kholian khwa thlenga minron thla the chuan abak chu kan ta na harsa a om to lo ve an ti a ngula chuan kapa kholiana ni hni vel kalaron cham don nia alo ti hlut maya apa chuan makti mel fe hian mel shat poi nei em ni alo ti a ngula ne chan ma chuan thang chua ma chuan nei lu tu ke mole nula mel chadeu deu mai an ni le ngala alo ti zuka sai chuan heu lova in thuprei thei ve aron ti a ngula pa chuan nula wang mai mai la cham ti zong ani lep chi na e mai a achan thazok om se zong apoi ka ti lo aron ti a ngula chuan kapa nula wang ani lo ka chan tin ram wa puya min soma lom silayan neya alo ti thua ya ngula pa po chuan ngulan saka nuama ti zia asya ta wangin a phal sak ve tamaya zanti a reita ka chuan an muhil ta a atuk jing khwa alo var me chuan ngula te chu an khokot chwa an om der to a sai te thla tur chuan ngula pa ba ka pasal tha chona le zamwanga po an lo kal ve a an han in chendon me chuan puchala le sai chuan in ko avong vong maya sai chuan chap chung hian kapa kawangai don tak che em dam takin lo om la o an ti a puchala chuan sai chapma te che kan damanga kan la in mule don alom tluang takin in kalanga tuna chuan hlim takini om to don alom ti in an han in nema sai po chu in sum sham shamin pasal tha chona le zamwanga hne na chuan lom thu an soi mol mola in ngai awanga in che reng thei ni hek lo le sai te chuan lungthulian khwa chu an kal sana lo tul ta a an kal liam tur chu ngula pa te chuan an thlir zui vong vonga ngula ero sai te thla in kholian khwa thleng vakal thung don ani
ngula te chu lungthulian khwa atanga chawma zet an kal hnu chuan khawthlir tlang an tih maya chuan an chawla chu tlang atang chuan hmar hnam chen bik na ram phar zau zet mai chu alang cham duai maya chu tlang atang chuan parva chawm leisen sen von le rovakot khwa te chu alang theya ngula chuan darzi ka te hne na chuan helai changa kholang thei zong zong hi mar khwa vekani a tuna hi chuan lalmu malpo nei lavin keima ni mum hian kan mum top mai ani hun lo la om tura chuan huang khata kan luan za the nge ka be se ani anti a sai chuan in ngei tlang taka inom the ka be se katan chuan in hlu em ani aron ti a ngula vek chuan hun lo la om tura chuan lu sei ram lama po kan lo khir le lawang ti tunge soi thei ma se tu na chuan thamong taka kan om thei na hi kan ta na la thaberani anti a thang chua ma chuan lal thatak in la neyanga khoro pui tak in la din do na lom aron ti a ngula chuan ni chu kan be se na po ani anti sapa kholian kholam panin an kal zui le ta ngala kholian khopana tlong taka kal zelin konglaka zan khat an ja hnu in tlai lam ni tlak ma shet thian ngula te chuan kholian khwa an lut ta a khwa an vatlen chuan khoilama ma peng koi to lovin upa kal khamate in lam chuan panding ngala an vatlen chuan zar kimite unaw ba ka pilai mani te chu ina an lo oma ngula mel an han mu ta ka chuan zar kimite unaw chu an phul hluta ngula te chu an lo be mol maya ngula po in thlashung du to lem lavina tong siam mai le ngala zar kimite an fel ema wang chuan sai te po in nuam an ti hle a ala ma dewa wang chuan ngula le thang chua ma chu kholian kho fangkwal tur chuan an chuaka kholian ko thler han kalvel chu nuam an ti em maya kho pakhata zolbu pathum lai a om thei te chu ro pui hi an ti em maya thang chua ma chuan sai lo lal na khwa tam tak ka mu ve to a hetiang ang reng a khoro pui hi kala mungai lo anin lungral viau ani che kanga an ti a ngula chuan nia an lal hian ro re la thiam viau ni turani hey heti khopa mi a hui khom theidana hian an ti a ti chuan veng sang te fangkwal le in an thlen in lam an pan le ta a zanji ai khama chuan ngula te chu khoilama ma chuak wak lovin an thlen ina chuan an om renga lenglen hun vela chuan zar kimi u luta chuan ngula zan in chu nula kan rim san phot mayang che ila cham don thowa hunala tamalom an ti a ngula chuan ni emole naktuk lama emni kan ria lu don alo ti a zar kimi u ton luya zok chuan inwa phur to om ve keila kapa in kalve phal lova alo ti a ngula chuan tinge a chapchar online lai ni hi alo ti a pukal khama chuan lo changin a ton luya zongin in lama lo om ri ro se kan lal hian a chepui sai lo lal dang pui turin tlangwala tir mai theya keini lam kan telve angai don si a aran ti a ngula chuan ani chu kal ho theila chatte reng ne na lo ti a ton luya chuan hunala tamalom nakina phei chuan in kholama po kan laram ria khawma na le nula chu kan han rim san photang che zan in lama chuan zolbu po kai ri lo mai ro ti pa in ading hluaya lutanen chuan nula rim turin an chuak ta a pukal khama po lal in lama thupoi mo rel tura oma wangin a chuak zui ve mai boka ngula te ero khoya ma an chuak lova an thlen in te le kapuya chuan darzi kale thang chua ma nen an chu a sai ero in chung lama zar ki miti nen an in kom thunga le kapuya thu chunga a ke then lau pa chuan darzi ka chuan ngula hei kan khwa atanga kan chwa ma khan kan chung kwa in engkim kan rel fel veka sai in lo en kola wanga lom thu choina na kan thil ron ken la engma in la du si lova kan silai pakhathi lo chanve turin kan hnu chha don ani silai inei lova tin he thila hi chuan min hnial turani lo aron ti a ngula chuan makti mel taka darzi ga en chung chuan kapa in ihnen asoi ang che khaka ngai dan ani silai hi kala theilawang engma angai love an ti a ma se darzi ka chuan
hei hi ilalawani chuan naktu ka tang chuan mi sang kan ni to ang la turin ka tilui lo che ka ngen ngoi zok che ani an ti le a reingia lan in hial nu po chuan ngula chuan silai chula ka tum chuang ta bau lo mai thang chuama meidong chuan ngula kan silai hi fur khatilo kolanga na kum tu nang huna kan ron lam le nge yang aron ti a ma se ngula chuan in ron kal le om lo e mai ati tlat thova atopa chuan darzi ka te po chuan an tilui du tabik lova leng hon ar khwan thlenga anin kom ho nu chuan mutzai an ril ta a atu zing varchiana ngula te chu an thau sanga sai te unal chuan an man ruwa te rem fel sok sokin an kholam pan tur chuan an kalta a zar kimi le thatlingi po chuan tui choi konga tui phur chungin kol chwa thlengin an ron thla ve a kot chwa an thlen chuan an handinga anin thaliam ma chuan sai chuan ngula hena ngula kanaw ang takin ka enche a kanin hu top na te ani takin thil pakhat dil du che kaneya minti saknge angai ani antita a ngula chuan enge ni han soita che kati saknge nge yang che anti a sai bok chuan minti saknge nge yang ti mintiam ro antile ngata ngula chuan ole katiame antile a chu vele sai chu a udazi ka chuan silai ron pe a sai chuan ngula malek pheipa chuan hei hi ani minti saktura ka do chu silai hi min lak sakangai ani I thutiam kha isut le thei to lawang anti tamaya ngula chuan point email fe hian sai hetiang hi ani tura ni lo unaw kara lo manan in pengai lo ve anti le shama ma se sai chuan ngula lo man chu anin pengai lawani theye ma se thil pek zong an in pe fawalom hei hilala min sha jengna turani hi anti a darzi kale thang chwa ma po chuan la turin an lo ti mol mola ngula bok chuan sai silai hi min pelo ma la ka shereng thodon chi alom anti le shama sai chuan ngula kuta silai me be pa chuan ka shia alom ma se hei hi ta na poimo ani in ham tan thil ro pui tak ilati isak don nya anti a ngula po chuan narbuain omzia anei don lo ti sha in silai chu she tak chungin an lata a sai chuan ngula chu aron ko anoka in nit fai chung chuan mi a ang maya ka omlai po adwa takamin en kolna kha kadam chungin ka theihil to lawang ka wangai don tak che em ati vonga ngula chuan sai atok to e in sum te khai thitur thla in anin thla ngai love anti a sai po chuan amit tuite shufain nui se chung hian kan khwa ilozin le huna chuan kalo duat ve wang che anti sapa ngula chuan remchang ma sabera lozin katumange in lodam vong don nia anti le a darzi ka chuan ngula daravon pa chuan dam takin lo omla thang chwa pasal chani torin du sakna ka hlan che nia kankal to ange anti a sai te chuan zar kimite ne na po chuan lom thuan soimol maya in chel reng thei ani lawa wangin sai te chu tol cheng kholam pan chuan an kalta a ngul te chuan an lan thei chong zong chuan an thli renga an kalyam don chuan atop nan ti ni om tak hian sai te unaw chuan an ban an ron vai lapa engtika nge an in hmul ang ti po ngai to phak vani su ngai tak chungin an in thla liam ta ani sai te an liam nu chuan ngula te chu ko chwa an la ding renga ngula chuan zoi sap hian karwa khoi main ka sha ka unaw nu chan ta hial anga ka in ngal chule khwanun vengmon te se anti a zarki mi chuan ngula en thil sia nge ka vasha thiam lo ve aron ti a ngula chuan thon thu sei takani hunrem changa kala shil don zeunia ti in alo changa thatlingi chuan ni e in lama kan la soidon nia ikir to ti ang o khangula po silai nei de rania noi se chung chuan alo ti a ngula chuan aka po kan kap thiam ve ngot done moni ma se hun moya po chave shim anti a ti chuan kholam panin an kal le ta a khwa an valu chuan ngula chu in lampana kal ngalin zar kimiti ero tui khurlam an liam ve thunga
a thlen ina azuk thlen chuan zar ki mi u hluta chuan lei kapuya hian silai lo shufai mol mol maya ngulan silai aron pu han mu chuan makti hmel fe hian kha ngula tu silai ngei ron ho a alo ti vata ngula chuan sai te u naw khan min pelui tlatalom ka tong swala zara kalak nge ngai ta si a an ti a luta chuan e khai alom omlama ngai te hei silai mu cher sa po ka nga ania kan hlo tling viau do ne khoi mo kalo en chiang china nge an ti a ngula chu lei ka puilama chuan kai sawin silai chu han pe a luta chuan ngula silai chu an bel chiang that thata uluk taka a thle kwal nu chuan ngula silai thatak zongani hi mole enkol po an enkol uluk viau ani hi rulara nei mai lo turnia o kha savom shiak hian han chu vete ti pa in silai chu ngula an pe a ngula chuan savom shiak a silai chu heu pa chuan uhlut mi engzat nge kan ni dona zan engza nge kan ri ang an ti a luta chuan pasari kan ni ang zan nga vel riak turin kan in boy sai photanga kan hlo thlin ma le kan hong ma ani mai an ti a luta bok chuan tuna kha silai nei ve boka mi pathumin silai kan keng theidon le ngala ka phur to khop mai sa te I kap to rengem an ti le a ngula chuan voi khat cha kalaram wa ka sakhi pakhat chu ka kap ve to ma se silai ka hi chu kan pasal tha in min zir tir thina an ti le a luta chuan a thatna sat chu tuk chuan ei khama kan chuak don nia khwang jang ho ne na kan in rina kai mual lama kan ria ka nga zuk chal ka kan in be sei don ani an ti a ngula chuan ui sathiam shwai tur te in neem an ti le a luta chuan pahni kan shwai don alom alo ti vata chutia an tong mol lai chuan zar ki mi te tui choi po an lo hong to a an silai te an shu fai zo nu chuan ngula te po in an mamo tur ang chu an la khom ta a tuk chuan ei khama chuan ngula le hluta chuan an phur te siam felin kot chwa lam pan tur chuan an in siam ta a an in pe hnu chuan kot chwa lam panin an in phur chuak ta naka kot chwa an han thlen chuan tlangwal pahni hi an lo thu wang maya hluta te mel an lo mu chuan tlangwal pakhat silai geng zok chuan kha in lo thleng to mo silai pahni in ron thol chwa pui theya awati zia don ve an lo ti a luta chuan hei kan naw hian a silai ron hol chhuak ve lom mole midang hi an lo la thleng hlom na nge an ti ve a chu pa chuan an ron thleng har to lawang hei inaw shwa hi kam mungai lo ve alo ti a luta chuan lungthulian kholama kan u naw pa ani hi a ming chungula ani a ngula hei kan pasal tha tlang thanga ani hi ti inan mel sha tira tlang thanga chuan e khai kan hmar lam u naw te nen kan ram chua khau thei tur chu avalom om ve mole pasal tha chu na khai sha china nga tiro an ti a ngula chuan o sha e ani khan min kai shwai chi dani alo ti vata tlang thanga chuan pasal tha chona kai shwai na hnuaya seilian I ni zongin ingai to om don lo chu alo ti ve maya an chian dang te an lo thlen hnu chuan kai mual lam panin an in zui chuak ta dama chun sofa khun vela chuan ngula te chuan tui vai lui kama kai mual ram chu an thleng to a tui vai kam hun nuam lai ria buk swal an du awangin tui vai lui chu an zuk po thata a lui kam hun zol nuam de hlek zong pa in lui dunga chuan a chuk zongin an kal dia de a chuti lai chuan an ui sathiam shwai pahni te chu lui pui kam ngo a chuan an vak lut dai maya thui tak po an vakal man do ni moniti a chuan an bau ta thot maya ngula te chuan ding thapa ui bau thom lo chwana lai chuan thlir thap hloma luta chuan tlanga iwa en chin do nem niang nang silai ka ithiam bera a han ti a soi zo rwal chuan sangal ngek rong ri an sheta a chu vele tlang thanga chuan ngal rwal an ni don chu ngula
Ipur kha kalau choyanga nangman vakap te anbau tom thuayang aron ti tamaya ngula chuan hluta chu an en zawa hluta po chu alo bungau maya chu vele ngula chuan upazok ten inti chuan kan kalmaya niang chu akapo ka kap thuzo ngu done moni ti pa in aphur chu lungpui chunga an ngata asilai la chuakin azen an somol mola amute athun le nu in uibau na lampan chuan atlan phei ta ngala ngula te ui shwai te chu han bau na hnai tiala ngula chuan uibau thoma chang chuan an ui shwai te chuan lui pui kam lama an sa chu an ron hnot thla ti a she thei tamaya chu vele ram lama po lut zui lovin lui kam lama chuan a chuak thata a tui vai lui ron po tu lui te pakhat a thlen chuan ui sathiam te chuan chu lui te dung ron zo thla zong chuan ngal rual chu an ron thla ani ti a she thei ta a ti chuan lui te chua fia taka a hmu theina turin lungpui pakhat chunga hian an perkai thawa lungpui chunga chuan bokin an uite ron thlen thla khun chu alo ngak ta a ui bau chu alo hnai zela reivak lawa chuan ngal rual sum thum velek pahni hi an ron tlan chuak zok maya ngula chuan a ai lian deuh an om alarina wangin alo kap du lawa arim dan ange chuan luite chua chuan ngal rual zing a lian deuh bik sum nga velai mai hi aron tlan chuak thut maya atlan chak ema wangin ngula chuan a kap man mai lawa ma se van nei thak takin sanghal chu luite chua thanglam dewa chuan an chol det maya chu vele silai puak dura sanghal chu angek thota lui kam chaw vutzinga chuan aleng kwal ta zot maya ngula chuan ka non angai palta ka ti in silai zenan sole mola ma se amu po athun le ma chuan sangal chu azal ti tamaya ngula po chuan man mo lem lo takin silai mu chu an thuna a sangal ka ava en chian chuan a bek veilama alo ka fu ti a muthaya a saka ate kwal that lai chuan an ui shwai te po lo thlengin sangal chu an ron pet nok maya sanghal chu apa ani awangin atil bor chu an hlep ngala chu Mizo a chuan a thian te ngakin asira lungpui chunga chuan alo thu a reivak lawa chuan a thian te po an lo thleng thangala ngula ngal rual ka an han mu chuan tlang thanga chuan hei abeka tak ika pani hi mole karin ain silai ka ithiam dai mai ani khatna a po kan van nei ta ngal pange an ti a luta chuan sanghal chu lo te kwal that pa hian sum nga lai ani mai ka ti ngal ruala chuan lian pol takani don hi khulai de wa khwan zol nuam de maya oma ta khwan kanin nga don nia aron ti a ti chuan sanghal chu zon thla in an buk sakna tur lam chu an pan le ta a thuivak lawan kal thlang le hnu chuan lui kam zol zau pui mai hi an zuk thlenga an phur te ngatin an han thu ha dam ri phota tlang thanga chuan vo in lama chuan kan wak ri lawanga naktuk zing lama kan chuak kan chakango khian kan lut don nia hei ngula zara sanghal sa puan nelin kan ei thei don zunia vokro in kan ro fai vekanga a hui tui nge ang chu sanghal boy pui lo zong in bu kan lo zar don nia an ti a reivak lawan thutle hnu chuan tlangwal pathum velin sanghal chu boy puin midang hau zong chuan buk man ruwa tur tela khomin bu kan lo zar ve boka tlaini nem thlenga han boy nak nu chuan buk pahni an zar fel der to a thingro lal chu fom ngai lovin tuilian in the chu asarin turatam em mai le ngala anti tur ang an zo fel to awangin tlangwal chen khat chuan sarep na tur tul an lo suya chen khatin eirel na tur mau thei an lo siam ve boka ti chuan ma taka eirelin sanghal sa chu zanja mi atan an chhum hloa sanghal sum nga chu mi pasari lekta na voi khata e zo rual ni heklo le a urna tur siamin an rep tlar dul mayani eyan re zo hnu chuan ma deuh taka zanji an kila ramrian a sanghal sa han lim chu a cholak ana deuh ni ngei turani an chu chhum sa chu a fai piak maya fiam thu tho nan an la mang zui ham le ngal zanji ei khama chuan me pui kyanga an thu khom thap hloma pasal tha tlang thanga chuan naktuk lama chuan zinga tangin kan wak chananga kabei seidan chuan zukchal rim kan ui shwai ten an lak vat kabei sei ani helai ram hi
Khawthlir kan kai hnu hi chuan satamna ani a kan hlawtling viau tura in ngai te ang an ti a tlangval pakhat chuan khwangjang ho ram hi kan hnai viau si a hlawom em lawang chumo a ron ti a tlanga chuan lawom te su an ni po kan ram an lo wak lut fawalom kan lalten remna sawi an tan vek to kha ba ka lo thin rim te reng po ni se a poina om love an tile a ti chuan zan re tak thlengin an ti a zan a lo reita ka chuan hluta chuan khaile muzai rel to ang umyang buk sir vela te khan tuibur al te kha han phu thet ula zan lama kan beng toyan min ron ve lo nan a han ti a tuibur al te an the kwal thet nu chuan mut munan rem ta a bung som pasari na atop ta